Oh, hello guys, tukin zinga chuanin hei I kipo Sunday tuk chuanin ka thoma over ngai lo ta a Sunday che bebe ku sabadi khap hei eng ma no makeup pin karon lang ta ni chumo makeup ka ti khanin ka ti vul chuk ngai lo ta ni chural nya a ma saberin I enge I en lo ka tho vela ka ti dan chin karon shil be don jawa tha e me ma in lo apply the chuan ma sengin tai ma khi ngai ve ni chumo skin care and culture hian skin and culture hianin chuanin ka thau che ta a kan thau che khanin ma kan phi big lo ta kan trong trai á khum ha chum ne zo a hei I cleansing hay tiếng chi cả mang ta in cleansing po mang thế facial sang po ka mo cái cho tiếng hay cả mang á hay cả mai cả phỉ po ta cho anh em hay I cleansing anh cleansing hay mình ni thum noi việt tu ni ta ni cho chuan tuya tỷ lệ mấy tu kha ni ta ni chum mo cho anh em chum ni zo a cho anh em hay toner cái toner mà là cho anh em no vitamin C tel na ka mang ta a hei hi kai ka apply ngal du a he chianga hianin I en lo nge kha la po a tian kan farmei ta mo a ol samani chu tian go fer ta a tian hai hai hi toner hi a that na chu ni khata bai ni po ti theya zan mut don pon jing tho chanin ma se mai in phi fai je langa mo I mai vun phi fai a khanin a waka hei ka ron solo menga bal to ka mai hi mo ni zana kan deliver box se thil khu jong jong nang ham tian te hanin kan eng langa chan ngong po tian ti tel tho tur ni ta ni chu mo chanin in shatiam me yang eng toner po ma sengin toner hanin vitamin C tel na hi cha ka ti bi ka mo hei tiang hi chuanin chumi ti zuwa chuanin hei hi face serum face serum hi ka ti le chin ta ni chu mo hei ti hian I kar khat nu a chuan mo ma hi nel du to pani chu tianin dota he tiang ngonga ti khani me chuan hei hi fingertips in hei tiang kan tips ang ho he tiang chuan ti ve de le kang ti khan mo hei impress về điều đơn tiếng này tôi thấy tem phần người chầu thấy á ha khát chú tây mặc lấy im thiam bằng ăn kham tị thấy á cho mình rồi à cho nên sunscreen hay cho waterproof nhá mà nia mình present khan ni ta ni cho mo kalom em ta ni cho nên im hay hi mo sunscreen hi in du chuan in ko ta in noi thấy á in du chuan tian in dot thấy boka ai nang ve ka tia cho nên hei hei ki ma pen mo cho nên hay hi I ang ro achat na karon soi le lo kang hay ka mai po gloss yang to me hay I en lo toner chat na chu hay internan pollution I boruak leng vel motor khu in nge I mu mit longa kan mu tham lo bal mai be ang chi te mo chuanin tui skin ati fai thei lo ang chi khati khan a shut la ve kan ni chu chuanin hei hianin I mai bun te pot mara mai ati enga ti chuanin por zau tur te block boka mo chuan chu tiang bokin hei hianin face serum hianin chu tiang deuh tho chuanin aron tran pui ve le ta ni chu chuanin hei engte nam bika ka sui ang zo khanin nge kha I engte ka ti ang engte mai bun ti glow a chuan ati eng boka chuanin hei por zau tur te kha a block ve tho ta ni chu mo hei hianin atang kop don ti na ni chu chuan sunscreen in ni zunga tanga I an lo le mai hei tiang zong zong hi I nge kha atran khom khan hei chuanin ni zung te mai thu tur te ti khan veng ve ta ni chu mo chuan sunscreen hi chu ke chu hei min la present awang khanin hei kala mang ngarang ra a tho to pani chu mo hei hi rong ngang kan lo beng thap tao ni chu mo ti khan ania chuanin ki ma hianin foundation man bi kan fit me te hi tiang ka thwale chete ka thwale thin ni chu mo ka mai phe kia zau ve me ma ai và chụp ngay ang chi kha chuan ha ami bang hian yang mong mi tiếng ka noi te lo nge nge chen ta ni chu ma chuanin blender po
mâu cái gì hen trong blender te model te mi cái gì hen trong blender gặp mang mấy thứ nó mà sang ngâm mà đi cho gặp mang bắt lỡ ta am thì hanin nia chuanin Valentino lipstick hi ki ma chong ka ngai na ber ta ngai ka mui lo data ni chu na mix về rồi lo in mu chiang so ao cầm po về pack store ni chu ma nal to em ta a hey vun te hi aglo se ka ni chu mo vun hin no ve du ta pa ti hanin ni tin ka ti chin ni chu in lo ti ve vek to do na u bye bye u ol samania